sang sual bung som thum le pani na ziak tu ma chuana sha sel closai le kher chi le poi chi te boin hi aril hle a atira tak chuan la kher chi te le chi te boina wang bul in tran ani deuh ber la kilal so bele cha pilal be rate in kara boina a chuaka la kilal hian a chi pui be pui nan buang kholal poilal no chuma a han puna oile lakhar tang khop chuan an chi puiten na satakin an runa mitam tak thatin sal enga bozat an shroi honga nonaw mang ang khabar an kongoi thla kher mai close side chidang ten an lo hriatin la kilalin mani chi puikara boina enga nge poi chi te in pun mai mai ni I salman te idale vek lo chuan kan run veang che ati tamaya la kilal so be chuan an chi puite thindim tang rolin an run chu a hlau le sin sal aman te po cha pilama da kir le vekin lal no chumala in engma a sheveler silo la kherlal enga boza tang rol chuan bung khwa churunin na satakin an suwa sama an salman te an chan chole vek baka an lalpa no chuma phechu sal turin an ron shroi vele ta thunga chutia poilal an manta ka chuan bung khomi tela an chi puidang te lo punin la kherau chu ron let vele in na satakin anin beya nun champo an tam em mai chuti lai chuan chongzolal dengura po apasal thale tlangwal ten thok chuakin ban han pharta khania oi chi tela la kher chi te poin remna sawi tanin lal no suma po poi chi te hian hroilet le in rem takin hun enga moti chung anom to lain tuna borok thar an ron le ta sini tuna chuan amma a boina nei te kha an ni talova in huatna nasatak anthisanin alo than nan to wangin khatia an nula le tlangwal kolte ve in rem vek to tura an ngai laya in rem le talo nun hial in lak saka anam ta kha chuan poi chi lam te hian an bu ngai maya lal sak le hoi senjet pasal tha nei thajat mai bual khulal lal hai munga anan punta lo nia close sai lam la in chutia poi chi ten an lal chak an punta kha chuan an lal chak bera an ngai pasal tha la kher zinga po mi te hlo ron em chakhang lal zia khai an pun ve tamaya an ni chakha khotele bual khotela hi an lo in lao lo na samai si an pasal tha chuan tolol te pani ve an lo ni baka kho in tiat zet an lo tu bok nen in run an pe at ani te ber mai la kher lal dang te poin hetiang zonga kal lo hi thai hetin lal zia khai chu thuron an han pe thina ma se lal zia khai hian tol reng atum si lo chu tiang bokin bual lal hai munga po achi puiten pui an tum lo baka remna sa ui kan tan to bo chetu zok ni lo turani anti po in tol emo klom zo ka emo trana tum der lo mai khole khwa la in chem har che silovin aru ka in vein anin thatta fo maya kan soitong khan atu te khwa zok ma in an ma ni ti nge ni ti hriat chu an lo ema wangin an bu nai lo ka lusei la lo om vereng kholian lem lo an ma ni dolet ngam lo tura an ngai an rambala rong an hu chetak zel wangin dengura po atel mi lo na ain ham boy zuita lo ni tu khachu poi tlangwal pani chuan lal dengura inchu panding wangin pasal tha zahuatan along mu chuan amilulak chem pon noi chuin lal in apan ve ngala lal dengura chuan thata khalo dong songin poi tlangwal pani te chuan kan lal hai munga mitir te kan ni e hei kan bo ruak engkim in seveka kan lama ge in chandon la kherlama hriat aduni tia zo turin min tirani e ahan ti chuan lal dengura chuan khaya remna kan siam zok ani don lom ni boina kan du love keini zong kan chi puite an la puitu la kan nei lo
tu lam trăng mà kan ni lova in boy don ani poin ke ni zong kan in nam hnoi ve lawang ti in thate in alo changa chutia poi tlangwal pani ten lal in an chua san mai an tum lai chuan lakher tlangwal pathum lal zia khai ti ta chuan chong zo lal in chu anon kai ve le tat mai poi tlangwal pani chua tumalo kang mek te poin an mel ma te ron lang an mu chuan mong hung het le in chua zai an rel du bik lo lalpa chuan khai lakher u nau te la ni reng cheu chuan englam thunge in ron lan ve tak le han tia lakher lam lai poi tlangwal te moreng ma se an tam zok boka an zam lo kan mel ma te ilo khoi ni mo ma se kan soi tur zong kan soi thawang kan boina hian tu lam tangge ni le an ron ti ve le ta lal deng ra chuan ani mo awamak ngai ve mo hei kan unau poi chi te poin in ron soyang chi hi an ron soi to an ni kalo chan danang boken ka chang cheu ke ni zong lu sei chi kan yangin tu lam ma kan tang lo ve in boy na hi nang ni tlangwal thachak te hian ti rem tum zok teu hetiang awang poi soi lo nau tam takin an tur thin sia a han diram thluama lakher wal te chuan ani mo ke ni lam chuan an ma ni lam an ron tlom ma lo chuan tlom kan tum lo a han tia poi chi talin kan om ve renga in tam zok ani mai thei kan hlau chu amo in tiang i o ke ni lam po nia khat point kan to lo wang ti in anin nel then rip ta kher mai lal deng ura chuan khai du tok teu hei zong lu seilal in ani hi chidang in so sakna turemo in nel boy na turani lo in du le thu tha a soi thei ta lo nen kan khopona baching fel mai donem ni a han ti dek deka poi tlangwal pakhat chuan engma lo soi su alo ti mi mai lakherwal pakhat lain ni e i lo soi ve turam lo alo ti ve boka chuta zong lu sei pasal tha zahuwa tangeng a chunta tat mai eng moin soi kha kan lal ani kha in bia ki in selovem ni kan lal in ania in chuak don nge ka the chuak don cheu ati ta cher maya chuta zong khoilom ve ve ma por ngam lovin an chuak zuya ma se an lung oilo kher mai an hon pa in la kherwal te chuan chong zo pa na sa te liam chu an that tangota poi tlangwal te lain lu sei no pang pakhat sabave lai mo fu in an shroi ho ta zui boka chung an thil ti te lal deng uran a han riat pe chuan a thin porim kher mai engwang point ka khotwal pa thina hi a thlon turani lo an in remna kan zon sak talangin hetiang hian bo min thung rul dona zang na domna min pengai turani min pek lo chuan kan leidewa kan pawng ti in palai atir liama lakherla zia khai chuan a palai te thu po chu alo ngai thlak sak du i kholo mai poila ma po palai tirin poilal hai munga chuan kan lam in thandon chuan in naw hi kan zuanga zang na domna po kan piang chu in thandon lo ero chuan engma mu in ring su ti in alo chang ve boxi lal deng ura thinrim khom lo chuan mai chuan enga nge min han ngai chule lu sei chi te hian po chi kan hlawanga lakher lakat lom thu kan soyang bo ati zui ve ta mi mai sang kai wal te po an pasal tha sang dulale an lalfa pa sang lian a hovin tlangwal somriat nen thok chuakin chong zo lampanin an liam ta hem mai kong a thui thamba ka chong zo omna zong chop tur an ni wangin an chuak mai an kal chak kher mai an ni lo thria dana pheka chuan an chipui te hi chipani te hian sala an hroi vek to ti ani wangin an vachan chokha an tumber anima zoka sang kaya ra leya umna pa zataya chuan afapa khoi dunate howaliam ta chu angai to kher mai an vama chon tur poi chi lam hi chu a hre chianga lakher lam a hre chiang lo nen an nu chal no ni thlek pa in kan fapa kan thriat tir mai donem ni a han ti chuan chal no ni po chuan ni e ka ngai to riau mai alo ti ve bata zataya chuan eng po ni se kan chi puite boina ni wangin ke mani ai chuan lalpa kaltanga hungbo ma som athazok oma sin mo a han ti chak chara pichal no ni po chuan ni e chuti line kan tlangwal te an thok chuak towa
khodang hanti boy le chu a fu don em ni tai tia mai chu ni se thu san ania a hanti chuan zatai point ni don viau mai khodang ti boy tel zella ani theidon lo riau maya kan chi pui tele in pui an ngai thu an ron soi box si lo nen a hanti zuya chongzo pasal tha zahuwa ta thindim chuan an mi te nun lak sak tu lakher tlangwal pakhat nun la chu alak sak zui vele mi mai lakher tlangwal ho an boy ta kher mai an tlangwal nun la tu la tunge ti an chemai silo boy chi tin an boy na an dei mek lai ni a boy chi te ngai ni in an ngai zui mi a ama point boy chi te hian rol rala che in close sai wal nun na pathum mot an lo lak sak to wangin an bo ruak atang chawin boy khwa chakhang run turin anin bot sai zui ta mop mop mai pasal tha zahuwa tala a om mai mai the hek lo an no pang poi la in akol chu hrethiam lovin tlangwal panga nen rol ralin an che suak zui vele ta ma se an no pang ber chu chan chhuat thei ani mang hau lo lal ina an lo kol da mai si chumi thinrim chuan poi pachang pahnih lu lak sakin lu sei chi ta ti dan in an lam tamaya chuta zong poi lal hai munga thin arim ta sat mai lakher lam po veng tolovin chongzo khorun turin ain bot sai zui ta hala dengura khwate po in an lo sarang khop mai engpo tok donila kan tang ral rai turani anti ve me mai si tlan chiate mo re an tum bau lo chongzo khwa hi chongzo ti taka tlang lian tak chunga omani wangin a khopan turin an kho in hana tlang dung thui fe zo angai mewa chuta chongzo khwa te hian an lo wat fai pek to in an ral ve na tang chuan tu te po local se an lang chiang em veka he wang hian in tlem te in tlangwal nga lu lo ma se an zam bi khaulova chu aya la zam lo na po an chi te nge nu na lak saka salanga kol tu te la ka hian eng te kong zong po in doi zok ni an tum lo kher mai lal deng ura chuan an tlem ziale poi chi te tam zia a hriat baka lelama lakher chi te hian he an boi na rem chang ala hian an ron be ve thei ti a hriat awangin laldang puina dil turin tlangwal pali atir liam ve hial to khan renga soi to ang khan chongzong lal deng ura hian thlang an ron tlak khan an unaute a mu mai lo wangin chim killam alo thleng thui ta dewa an chi puite khonai berpo zan som chongkal ani meu maya hemi sarang hian lakher le po chi te po hian an zuam pha reng ani ma se lal hoisen digna dalal tu in tham pai mai du hau lo athin arim to ero chuan sapui lung lian ang mai ani lal dengu ra chuan atok em ta e that kan suwa in rem na kan zona sat nen ke mani min han burbun tak mai ni kan tol tol awang ati wangin pasal tha za hot ani se lau nei lo mani in ring tok tak alo ni boka an zambik lo lo mai lal hai munga pasal tha ukma ngale chia munga chuan tlangwal zarwal nen chongzo kholam an pantamo mo mai heti lai hian lakher lampuin poi khwa be turin an pasal tha te pani shalai le vai pai kai soin tlangwal zani don an liam ve mek bok lakher lam te hian chongzo le bol ho boy na hi rem changa man an tuma wangin che chuak wat du lo mai kha an renga lal deng ura tlangwal te ta chuan lu sei khokhat anan thlenga an lal lian thura rivung lal chuan thata kalo dong songin an chinte an han soita ka chuan lal lian thura pathin chewe tak mai shrowana zet thin arim ta kher mai chutiang chuan mo kan una wan ti enga kan chet lawang ti in apasal tha tiam lo hovin tlangwa sumnga atir chuak zuya kholian an nilawa chongzo watanga lu sei chi peng khonai ber an ni wangin chongzo wal te po hi an tlan thleng masalo thei lawani lal lian thura chuan chongzo wal te po ir leng hal mai ro ke man khodang zong kalo tho tang ati wangin chongzo wal te po pasal tha tiam lo ho chuan an liam zuita a pasal tha tiam lo hi ati ra chuan ai rumarwala thang tlawe khania
khatia poi pasal tha than tin zo hova an ron man tak veka khan nung khir vek chunga poi kholam pan pui an nia ma selu sei tlang wal te khan poi wal te an puma an lu tawin an thei anga an be ta ka khan an tlan chuak ve ta hlom khani ai rumanaw ai kunga omna an hriat lo ba ka arola tlan chuak an nilawa an zo lam lama an himna atlan mai an ni wangin lalian thura khwa hi kai ta hlalin pasal tha ber ani chawa poi chi te ho em poi chi te be turani phot chuan tho phan nei lo ani renga thlan ron poi ti du dan hnoya lo kun sep to ani wangin heti taka poi a huat po hi adem ombik lem lo lalian thura chuan a soyangin tlangwal te laldang sil turin atir liama hemi thukal zele sang kai lalte po hian an lo siat kha ani tareng ani lai lung lam le kham rang lam ero engma an la selova amma an boina kha shema se thom a umzui tak lova khan are lenta an ngai hel khani bol pasal thate chuan chongzo khotlang bul thut thleng to in malam an pan chong ngoi mai chongzo mi te point an lo murang kher mai lal dengu ra chuan ole tuna chuan mali nun channan kan chet a hun do ta kan mi pui nu naw te lam hi tlangwal panga in kan kho chuan hoi pu ka liam pui ula khonge mi pa le mi pa chu kan in noi mai tura lom lu sei chi te kan nia thile rom khata damle tlang khata kan tingai an nilom ni tin a cheng rang sofa in fungki abat nala amilulak chem han toy vut vutin poi ngong zong ala du don ani hi a han ti thum chuka nu naw ho an liam vel tak nu chuan poi walte ma chon turin tlangwal som sari tenen anin zar phar zui ta chung zoka tang ani wangin laldengu rakhan lung a thei ang lo la khom turin thingtum seifu fu lum turni se anda fer fur to mai bok ne poi tlangwal za chuang te me an ni ba ka pasal tha poi chi te jinga minglian che sual ngai lo an ti te ma chon tur an ni miawa lau lo ma se an tiril zong a khur ve der mai heti mek lai hian lakher pasal tha hawa kalte poin bol khwa an nai ve to hlea an kara zan khat an riale chuan atuk chhun wang lai thleng thei to turani troi te pasal tha tiam lo ho te po chongzo ramwal an dai rut ve nai to an man moin an chak boka an kal sor viau mai chuti lai ero chuan tlangwal te chak dan a in chen lo wangin tiam lo poin anaw te kal thei tokin akal pui zela thina ma chon turin thian chan thingam lu puin malam an pan zelani sangkai pasal tha te po an thlen chin a hla to hle mai troi te khwa an lut nai to viau mai boka poi pasal tha ral thuam ne thazok te chuan chongzo chu panin an tle chho hul hula laldengu ra le zahota te chuan long mureng ma se chet la khun an long ngak mek ani an naw te to polin an te kola sakher mai laldengu ra chuan a cheng rang chu luchunga han chuangin ngun taka han mit sai wang wangin a han met pok ta tur mai poi tlangwal chu alum le zui hal topa asilai mu han sole in poi chi talam hiana cheng rang phung som chuang an neya lu sei lam hian pathum an nei ve thunga poi ho silai mu po aron thlok chho fur mai ma se rem tak tran mun lo khwar chongzo walte an la him ri thung zahuwa ta chuan anaw te enin in ring ra ule a han ti tura chu ta le an lung lo la khom som thum bel za chu an lum ta le poi tlangwal orol te rong te chu aringin lungin del lavin an tlan koine sangai mai enga mozat lung chuan alum puya chuta thingtum an lakte an han lum le zet mai chu poi tlangwal an du wang reng ni lo du lo chunga thingtum pom chunga arak thawon thom chu rap thlak takani poi pasal tha ukma nga chuan anaute han au purin kan nai to lau hausu ati to tura chongzo tlangwal somnga lek te chuan an thal tha zuin poi wal te po an lir top topa ma se an tam ema wangin an ka vek seng lo khar mai
nakin dewa chuan poi pasal tha le tlangwal te po an ron thleng ta silai man thei ton hek lo le chem tum den anin pom chil ta mup mai lal deng ura po alo la cha thei kher mai poi tlangwal pathum zet asat te ro to zahua tala achena in athinarim boka achem avai ri fur mai ma se antam ne ma wangin poi ho chan athata kher mai lu sei wal ta chu an tor than ta chu ta china chuan lu sei wal ta chu an tu ve ta zoi mai le lal deng ura chuan zam ho su lu sei tlangwal kan nga ya han tia upma ga chuan lal deng ura nung zang ther hok chuan han sat tamaya chuta zahua ta chu chak zeta lal palama tlanin upma nga chu han bo zui ngala chuti lai chuang chengrang rong pok datin zahua ta po a her mop mai a oma ngen mu lu na tang chuan thisen ron bo chuak ngal zoin akut le lamin a han hopa mai chuan le poi ngen mu wangin ka thil wang ti in upma ma poi wal chem lo vai mek chu a han sat lir zui tol maya upma nga chuan ron bo zui le in anil liam pui tuar che tha thei to lo bok ne a chet a phel ta hle mai a han ple don thina chem chuan leiso in a hanin nor ding le a nui sak pa hian miten om ho ti pain upma nga a han bo le che chu a thleng zo lo ani ber mai upma nga bulat thlen don chuan lu bok phei rapin upma nga chem ri fo chuan zahua ta lu po a thlo chiang kher mai lal deng ura chuan rak thot pa in upma lam han pana anila nungla liam tuar alon to bok ne upma nga bul a thlen ma chuan upma ka chuan lal deng ura lu pernol chuan asat ta se mai chongzo tlangwal som vela dam te chu an hwal ne kher maya nui zat pa in nungla matrangan an sata anin her chungin lelamin an lo sat le chuta tlangwal ta chu andiriama lu seiwal ta le in zam ho lawin an mazona chem an lavai ve zela atopa topa zong chet lak ngai da ta hek lo khale chen muang le an lo omna an khotwal ngai a chuan an tu zota upma nga chuan kan laka siam inan lek ngam ve ni kha tlan sia ni ula kan don lo cheu nen ati zui laka chai munga chuan khonge bidang anong vek a han tia upma nga chuan khai zong to lawang an lalber athi to lakherla min chet an lo tho lawang ti po kan thelo kholam panjai re lang an ti chuan chia munga po chuan ni om te take lakher lam reng kalo re chang to hau hle nem a han ti chuan kholam panjai an rel zui ta hloma mi somnga chuang lek an lo chan ve man boka kholama tlangwal somnga vel bak anom bik to lo nen lo sei tlangwal te chu wai sen an ti kher mai anin tam hlei te lu nen law me lawa an lo be le ta wangin nun chan an tam ma zo ka ni poi walte an liam fel tia chuan troi walte point chong zo khobul thut tlang chu an ron thlengin no ma an mo chu an phok tlang hle mai tiam lova chuan kan tlaya wang ve engponi se khoi kai photang tin malam an panzuya ruang an mu chhota zel mai tiam lo le anaw te chatlanin atlanin an tlan chhoni ma zok to mai chongzo khotwal an thleng zet chu an zoi nok maya an tlai ti an mu chuan poi an tin ti ngai na wak om to hek lo le an chi pui tlangwal ruang let rem rum an mu zet chu se om man ti ve khar mai chongzo wal pali te chuan an lalpa le an pasal tha rong lo let dang chu han muin an pasal tha oma silai muluna ko pom mai han mu chuan tiam lo chuan an be ron ani mo engpone se hetiang kan ni ta ka chuan bo zui bon bon zong afin thak om love khoya nge no naute anomang an man ta vek aniang an tlan dar zok an ti chuan chongzo wal te chuan an tom na tur puk lam han soin tiam lo chuan a han lu chat chong mang a rol taprong rong te chongzo khwa chu a khata tiam lo le tlangwal dang te chuan rong te seng hoin an thian te rong chu za takin tlom ngai takin an boi pui mol hloma nu tam tak
trap to play thela boy pui ngai an lo bok ne an chan le an tor mek chu awa han rap thak em lo sai wal te chuan an tlang wal ten chong zo lam an pan ti an the chiang to boka bol ko po en thak an ngai an the to lo bok malam an pan pur mai bol tlang wal khong hak ten lakher wal zatam zet an kholam pan local chu an mo ve ngai mai ma se engma han ti man ani to lo no naw mun himada man po ani to lo lal hai munga po in aro relna aswal ta chu poyatin lakher nen boina an nei laya remna siam tum rang jok lal dengur lam atron ta chu poyat khar mai atlang wal te lo tlan khom halin eng tia malak tur nge an ron te hal chul mai lal hai munga chuan eng ti poin lo ti ila andu anti don thowa lakher chi te jong kan hriat sian beu khamo chu wangin a thei dan danin kan lo bele tang tlangwal somnga ten khodaya lo lam bon ula pa ho an la ten kho chung ka hovin kan lo vengang nun kan cha ni chuan pakhat tal kan that ve tur ani kan pasal tha te po an ron let mek to in karing min ron pui man mai ome a han ti chuan tlangwal te po in au khom halin dailama an liam ta zut chut mai lal hai munga chuan a inalu seino pang se chai rol lek tur akol chu en kalin ilawem a han tia dar singa chuan lu seino pang kania chu ba ka mi pa kani hi enga nge ka hlawang ati ve chak mai lal hai munga chuan nang hi idam chu kani chuan ilat tor hlel om don riaw vekati kha banglaya ka chem kha I hum ve don ya tin dar singa po chuan muzaf in ahan ban ve thoya lal nu le lal fanu lam en pa chuan hetiang kan ni tasia mi pui zong zong himna kan ngai to man to lo dar singa ho hian liam ula in him ta lo ani chuan alom om don e mai in tapa nen pan mai ro ahan ti chuan lal nu le lal fanu dar ching ai chuan a u hlek tong ti tur chok ten chuan an liam zui ta hala lakher pasal tha wa pe chuan tlangwal zalen khomong lama kan lo helanga nangnin kholulama tangin a han ti chuan a ai nga pha pui pa po lo bung hatin an liam zui ta hala an liam matang re ro te a chuan thal phang ron thok halin natwa teri chuan chulai mun chu aron luang hala ma se tlangwal zarwal zet te chuan tim ei lovin an bo ta hem mai poi wal te chu tlo zoi zoin lakher wal te po an to ven wal mai khomong lama tanga tlangwal zarwal zetin an ron tuam le ta ka chuan bol kho chung po mang ang thlap hang au chiang von fonin a khata poi mi tela an lo huai ne an khotola lo ni boka an tangna sakher mai lakher hola an thin arim boka an chena bian kher mai lakher lam lain poi mong hang ho mai an ti lain poi ho lain lakher beng bal ho an ti ve boka bol kholai chuan chhun wang lai takin anin sat te roi mai reipo anin norma chuan poi wal chu an chan a chetain an klom talo theilowa lal hai mungaro klom reng atum lo lakher tlangwal som velin an boron loya tlangwal pani chu a han sat te le thota ma se chu bak chet ala thei bik lo atu khom churi no chokin ama khotwal nge chuan atluri ta chor mai dailama ni se an lo dang ne hek lo le poi wal te ruang chu alet pheng phunga tloma ban pharte po lo sai wal te chuan an sa jui siamai si dailama tang poi wal te chu tuma an nun an zu alovin an thivek to mai kho chung an non tuam zuya ma se pasal tha vai pe ho chuan an lo thunun zo vek to ni an lal hai munga po nong kiranin tlangwal som chuang lek nun lota in petinen nonaw tu ma shoi levin khwa an chua sanjui ta mo mai poi lal nu zong atlan lei thei ta meu lo afanu chuan tapir per chungin kanu tangro aralmin min lo umani chuan kan kal thui lovani a han tia dar singanen han ko in malam an pan pui ve ta gela ani anila anlano pangdon em bok den an zo thabok silo
lalnula atui halin a chaw to tak zet mai mau tluk thum vel tur a han kal chuan dar chinga te pahnih en pa chuan tlan zel mai te u keizong ka kal thei to lo mami lu sei mi the entika ma lo diriam vengai song che lu sei mi tenen arem na an zon line an khwa kan beya hei kan chan chia je hi han ti sapin tong le tur a omzui talo lalfanu uzi nge chuan anu chu a han kau chiam chiama ma se chang tu re a om thei si lo dar chinga point ti ngai na vak shabi khek lo le uzi nge han en pa hian kalang engma ti ngai na om to lo thom kan chuan ni chuan aral ten kan omna am the zel mayang a han ti ve ta ka chuan uzi nge chuan dar chinga en pa hian ani nen hian khola tak kan thleng me mo ti ngai to chungin kong dang om hek lo le anu kut han von le chungin kanu mang tha o in do hi alo wa han tharo em ti sapin aliam zuita a lu sei ko sang sang thom thang zel chuan kham rang khwa po aron thleng tangai mai lal ai konga thin chu aterang ngal at maya apasal tha te ko khom ngalin ral le chuan kapu tuna chuan kan tlai viau to ome ma se an chin bi tala kan tho chu ero atha ome chu wangin tamlu kalin omzia anei karing to lo ati wangin midang ngai dan po alo ni ve chia boka mual kil pakhat chuan ni e thu thang kan hriati adik vek kher lo thei boka la kher nen phei chuan chuana bul in ang kan ya boina kan nei lo tura kangai ma zoka sin chong zo khwa ngaya kan chipui lal dang te po an om nge yang ke ni lam zong kan hle ema chet la tur tak takin kan tlang walte han thleng ngai na om to lo chin tal wa chian ro se iti ni chuan a tha ka tereng mai ma se lal tu pa soyang khan tam liam ngain ka hrelowe a han ti ta ka chuan tham sang le aral le hovin tlangwal som ni liam mai se an ti theita a biak semi po na em anei to lova naw alo keng man ne chuat puya chuan mong tolin engkim ati ve theya kai chuma le midang khotana muan tur anom boka ngai gam takin ral le te hopo liam zai an rel thei don ta ni ole kha jong kha tun chuma ta na bung som thum panina kanda thei chu anile ta e